Vo in chu KFC Siam kan tilang don ani tui Taka Siam kan tumanga kan silfayanga kan chan photang vo in chu KFC Awlsam simple dewa Siam kan entir don ani man ruat chu soya bean ani a chuan ai eng thak ania chuan a thak lo chi ai eng pa ngai nianga chi anianga chuan chicken masala Siam kan tum don ani KFC te hi no pangan lom em a chu wangin buin ni a hian chuan chi hei fian thir fian sin lut tuk a bol po te reuh te ni a aldan hi chu kan du to ka al mai tur kha ani dona al tur kha atui lem lowe a KFC chu te ro khang ho kha soya bean hi kan lei le anga soya bean hi spoon khat 1 spoon ani chu kan telanga chuan kutin kan metanga tuna chuan fridge ta turin kan lo buat sai to dona ti hian hei hi topperware ania a phui tur ani kan da na hi fridge ta mai mo chuan khan tui kan leianga tui hi chu ama chim tok vel kha atok maya ti hian dar kar nga kan da anga dar kar rupo apoi chuang lo fridge kan han da wang anga aloin chi angotanga KFC feifut khacho ati si talawani tian dar kar nga vel dar kar nga kha do za kha achi amai theini tuna hian fridge kan da lok don ani dar kar nga kan da ti hian fridge kan da mai nimbu thir fian te khat chok hi kan tel don ani kan chok ke kanga pomadama atingot deuh boka kan KFC Siam tor chu tuna hian dar kar nga fridge kan lo chia tana chuan hei hi maida ni a maida ani a chuan tui sika kan lo chi ani chuan
hian kan lo la chhuak anga hei tah hianin maida kan lo chul ta a tah hian kan dah zel anga atir bera asa kan chi anakha darkar nga kan chi ana khan hemi hi kan chia le don ni chuan maida kan noi le anga tiang chuanin ti kan tum don ni ti hian kan han chia le a hma sapera kan chia na tui kha ania a alte masala eng mote kha a omta ato pachia nan kan hmanga chuan hei hi kan la chhuak anga kan sia kha chi a rei po ngai chuang lo ti hian chia ila la chhuak mai la maida kan tal nuwa khan ahma sapera asa kan chi a frisa kan da na tui kha ani chuan tuna chuan kan lo thur tawnga minute kwa chia thurani kan KFC Siam cho kan lo zota a nang ni po in a simple the ang pera ka siam ania Awlsam the ang berin chu ka video te min lo thlir sak thina kalom em a nang ni po in lo siam ve don nia Awlsam le to kani
ngot sar maya atui khop mai like te all bell te subscribe te view te min lo ti sak thin tu te bula hian lom tho ka soi sem em ani ti kha kan soi tel do ani e